ole vo in chu hei USA han ti deuh kher ila kan omna ni ve wangin ka thian te nu pa mizo an nia hei an in bula hian huan ti hian an siama hei hi ka thian pa chu ni hi pa ber ania mizo pa tak mai ne hei sam tok ti hian omze nei thlap hian a laina len hian ti hianin a hung veka a ha thlak ania helai na thaw chu kan ram lampang angani lawa ti hian sam tok hi len in a siam ta a chuan heng hi marcha te kara om zeu zewa chuan hei phui hnam te lo phun an nor te chule ano tha hlua khop mai hei an hling ania chuan hei ka thian nu ni a chuan hei hi nol khol anin ka hria hei hi chuan hei ching it te pon lo nei a ching it po hei lo phun nung thana sa o mula mole hei hi ching it te hei lo nei no hlia mai a ui ha voin chu a thlopo ka thlopui ngai der si lawa helai an huan mi voin mi zong an hling hi lavek langin rei tak dei turin frozen turin nin tia an chung te pon nga lutuk an thian dang te po mi tam tak an nei hi min lo duat em a ke ve te lul hi valak po ka langai lo an mani hian min an la kha ha takaten ti sai min ron pe ngata so men chum sa min ron pe chu teng chon ka dam lo pon min duat tu ka nei chun ve te ka thian tha ka ti ngam ten ni ve a chuan hei vo in chu an hling hi min si pui le zui bokan manin tian kan da anga ti chuan helai chu vur tlak na ramani awangin a kum tuan ve theilo vur tlak a chuan rem le veka kum chan ve de mok hi vur hi tani me a chuwang chuanin kan frozen don ani kan lak rem ma in kan video zoi katan shadreng tlak ani don sia khi khum parte mai na chang tu pa khi thaukur mai ni hei ka mel ka thuku dei te a mel ten tilang du lo ve la mo du lo chung kala lu yani hi a tai mak zia hi sam dal lo khop mai ani chu hei hi an in hnung lam ani a in te hi nei nuam em a nu pa tai ma tak mai thian tha tak mai ka nei hi ka van nei em ani heng hi an storage ania kudam kan tiang chu mo bungrua a wan thil siam na ni a kan ron mu tir zoi chau ni hei an nu pa in a video la tu ta kala tang jok zui ve la mo chuan heng hi vo in chu ka hna don ani anuam ka ti hle mai kalom em ani in lo mu ve ta ni USA chuk tu a huan kan tiang chu mo ka thian te chuk tu a huan ani hi ti kha kan ron mu ve du shim cheu ni bye ule